Tun tum zirna huangah chuan Samagra Shiksha buatsaih State Level Science and Mathematics Olympiad 2022 kan thlir ho dawn a. Hun hmasa lamah khan Science leh Mathematics Olympiad sawi hona te District mala intihsiakna kan lo thlir ho tawh a. Tun tumah chuan State Level Science and Mathematics Olympiad 2022 kan thlir ho ve leh dawn a ni. He Olympiad hi zirlai ten Science leh Mathematics lama hma an sawnna atana Samagra Shiksha in a buatsaih a ni a. District level leh State level a intihsiakna a awm a, State level chu State Project Office Samagra Shiksha ten an buaipui a, State level hi District tina Samagra Shiksha District Project Office ten an buaipui thung a ni. District level ah hian hrileng avangin offline a intihsiakna buatsaih vek theih a ni lova, online leh video an submit atanga intihsiakna te pawh a awm bawk. Chibai vek mawle, ka hming chu Lalhmangaihsangi ni a, Oxford English School Saituala poster i zirlai mek ka ni. Ka topic tur chu Absorb Absorption of water by different types of soil a ni a, ka rawn tum ber a chu ramhnuai lei te, huan lei te, kawng sir lei ten tui eng zat nge an hip duh a, eng nge hip tam ber a, eng nge hip tlem ber tih a ni. Kan material chhuak chu heng ho khi a lo ni ta a, a hmasa berin soil sample a khi heng ho hi hmun hrang hrang a mi kan la ta a. A procedure chu helai kan lo ziah chhuah hi lem a lo ni leh ta a, soil sample kha ramhnuai lei te, huan lei te, kawng sir lei te kha kan tih ro vek hnuah mortar leh pestle hmang hian kan rawt a, chu chu kan hre bi tawh leh vek hnuah weighing scale hmang hian 50 gram ni turin kan buk chhuak leh ta a, tihian a lo chhuak ta a, filter paper kha kak chuan kan zuk dah ang a, filter paper kan nei loh avangin paper pai kan la hmang dawn a, tihian kan thlep ang a. Chuan cup chungah khan tel ka zuk dah dawn a ni. Tiang beaker chungin ka lo dah ang a, chuanin a soil kha cup chuan kan zuk dah dawn a ni. Measuring cylinder hmang hian 50 ml tui kan teh chhuak ang a, chu chu chopper hmangin ka zuk chawp dep dep dawn a ni. Tiang hian helaia kan chuk chawp lai hian fimkhur a ngai a chhan chu tui tih vak pal te a awm theih mai bakah kan chuk chawp lai khan a ngai char char chawp lovin a hmun hrang hrangah kha kan chuk chawp dawn a ni. A hmawr kha kan a chumi hnuah a hmawr kha kan zuk en ang a, a rawn far theih khawp a, kuh hma tlem kha chu kan zuk chawp zel dawn a ni. Chumi hnuah chuan lei leiin tui hi bang zawngah kha measuring cylinder hmang tho hian kan tel leh dawn a ni. Observation table, Soil tava kan hman ho te kha chu ramhnuai lei Huan lei leh kawngsi leh thil a lo ni ta a, vawi hnih theuh kan tet chhuak ta a, weight of soil, 50 gram vek a ni a lei rih zawngah hi. Initial volume of the measuring cylinder, a tiri 50 ml tui kan tet chhuak leh ta a, final volume of water in the measuring cylinder, a tira kan sawi tur khan measuring cylinder ah khan lei in tui hi bang zawk kan ti ang kan tih kha heng ho hi lo heng ho hi lo ni leh ta a, weight of water absorbed by the soil, Lei tui an zang i hip duh duh kan hria kan hriat duh avangin initial volume atangin final volume kan paih ta a, heng hun lo chhuak leh ta a, a rih zawng kan hriat duh avangin gram in kan ti a, a chhan chu one ml one ml leh one gram a intluk vang a ni. Percentage of water absorbed a percentage zawng kan hriat leh duh avangin helai formula ka rawn ziah ang hian kan chuk ang a, a formula chu u minus v by 50 into 100 a lo ni leh ta a, heng ho hi a lo chhuak leh ta a, vawiin hrep kan test avangin he mite he mite ho pahnih atang hian a rin kan la ta a, hemi he. Science and Mathematics Olympiad ah hian Class 6, 7 leh 8 te anmahni level theuhah Science zirlaibu hmanga intihsiakna buatsaih a ni. An zirlaibua an duh lai topic thlang chhuakin lecture cum demonstration emaw, power point presentation emaw, chart leh hmanraw dang hmangin emaw an sawifiah a, Mizo tawnga sawifiah a ni. Mizo tawnga sawifiah tir an nih chhan hi an zirlai an hriatchian lehzual nan leh Mizo tawng ngeia a awmzia an hriatthiam lehzual beisei vang a ni. Topic thlanchhuah bik a awm lova, Class 6 atanga 8 te hian anmahni Science zirlaibua an topic duh lai ber zel la chhuakin an sawifiah a ni. Sipai vek kule ka hming chu Lira Lalrinsangi ni a, Government Edenthar Middle School atanga lo kal ka ni. Pawl sarih zirlai ka ni. Tuna ka lo entir tur hi Air Expand on Heating and Contract on Cooling tih ni a, boruak hi hmun luma a lo awm hian a lo inti lian thin a, hmun vawt a lo awm hian a lo inti te leh thin a ni tih hi kan en ang a. A hmasa berah chuan ka materials rawn hman tur te chu tuilum leh tuivawt a ni a, bottle ruak pakhat leh balloon leh bowl pahnih a ni a. A hmasa berah chuan tuilum leh tuivawt hi hran ve ve hian bowl ah hian kan leih lut ang a. Hemi zawhah hian balloon hi bottle dawtah hian kan vuah leng a. Bottle hi tuilumah hian kan chiang a. Hetia tuiluma kan chiah hian a lo puar lian ta a, tui vawtah hian kan chiah leng a. Tui vawta kan chiah leh hian a lo thep leh ta a, hemi a rawn tih awm theihna chhan chu khatia tui luma kan chiah a, balloon a rawn puar theihna chhan chu bottle chhunga boruak awm ho kha hmun luma kan dah chiah khan an lo che ta a, an lo inti lian ta a, balloon hi an lo nek puar ta a, bottle tui vawta kan chiah leh a, balloon a rawn tet lehna chhan chu. Khatia bottle chhunga boruak awm an chet laia hmun vawta kan dah leh chiah khan khang boruak ho te kha an lo in ti teh ta a, an lo in contract ta a, chuvangin balloon hi lo puar thei tawh lo a, hemi awmzia chu air expand on heating and contract on cooling boruak hi hmun luma lo awm hian a lo in ti lan thin a, hmun vawta lo awm hian a lo in ti teh leh thin a ni. Khati zawng kha ka rawn entir theih chu ni e, ka lawm e. Ka hming chu Israel Hruaizeli a ni a, Oxford English School ah class 6 zir lai ka ni. Vawiina ka thubik thlan chu Recycling of Paper tih a ni a. Recycling of Paper tih awmzia chu paper atanga thil siam chhuah, paper chhia, paper paih mai mai tur atanga thil eng emaw siam chhuah te, paper chehsawm atanga thil siam chhuah hi a nia. Paper atang hian thil eng chi hrang hrang a siam thei a, pian hmang in ang lo tak tak pawh a siam theih bawk a. Entir nan, ball pian hmang te, thleng pian hmang te, Siam pian hmang te thil dang dang pawh a siam theih teuh a. Tuna paper hmanga ka thil siam pawh an entir tur teuh chu ball lem leh plate lem hi a nia. Hemi siam nana ka hmanraw hman te chu paper, maida, tui, chi, ball leh plate leh a chengbuaina hi a nia. A hmasa berin paper kha ka chip sawm vek a, A4 paper 15 vel paih mai mai tur hman duh tawh lo a ka chep sawm vek a chuan tuiah ka chiah a paper cheh zawng kha tuiah darkar hnih vel chiah tur ania chumi hnu chuan a lo zuk ta maw tiah khan paper zawng zawng kan hmet sawm vek anga chuan a tak zawng kha kan sawr fung a a dawt leh ah chuan tui nau khat leh maida nau khat leh chifian te khat an pathum hian kan chawhpawlh vek anga maida chu kan thil siam a tibantu tur ania chi hi chu kan thil siam tikhawngtu tur kha ania. Tui nau khat leh maida nau khat leh chi fian thar kan chawhpawlh sa vek leh paper kan sawr fu sa kha kan chawhpawlh vek anga ti hian chuan lehkha khawng chungah ball kha a fuk zawngin hian kan dah anga ah chuan tah hian sarang emaw puan themin kan khuh leh anga danah hian chuan kan thil chawhpawlh ho kha kan bel anga kan ball khupah khan ni sa ni hnih vel kan pho anga chumi hnu chuan a lo ro anga Fimkhur deuh khawh tur nia kan khawh kha kan khawk chhe palang tih pawh a hlauhawm a, kan thil siam kha duh chuan a la rawng hma deuhin a sir tlangah hian a cheimawiin a kan dawng kha kan vel mek a, kan thil siam kha rawng chi hrang hrang pawh a tih theih a, kan thil chawhpawlh ho ah khan kan rawng dawng kha kan tet mai dawn a ni. Tichuan hei hi chi hrang deuh a ka siam a nia, hei chu maida leh chi tel lovin ka siam a, paper hlawm takin ka siam a, tah hian duh duh a cheimawiin ang kha a tilh theih a ni. Tichuan ball lem leh pet lem tha tak hi a lo chhuak ta a ni. Paper hi amahin a ṭawh rual mai mai thei lo va, lei te, tui te a ti bawlhhlawh thei a. Chuvangin paper paih mai lova recycle hi a pawimawh em em a ni lawm e. District tina Class 6, 7 leh 8 pakhatna theuh te tan State level a intihsiakna hi neih leh a ni a. State level ah chuan Mathematics ah anmahni class zirlaibu theuh beh chhanin multiple choice question hmangin ziakin an intihsiak a, Government Mizo High School ah an intihsiak leh a ni. March ni tum 2022 ningani khan Mizoram Samagra Shiksha buatsaih State Level Science and Mathematics Olympiad 2022 result puan leh lawmman semna inkhawm chu Conference Hall, School Education Complex, McDonald Hill, Aizawl ah nei a ni a. Pu L Thangmawia, Vice Chairman HRD Board chuan khuallian niin a hmanpui. Pu L Thangmawia chuan he lawmman semna inkhawmah hian thu sawiin, Mizoram hian science thiamna hi kan mamawh a, ram dang tel lova kan khawsak theih nan mithiamte hi kan mamawh a ni, a ti a. Media leh IT chhang chho zel chu zirna atan hmang tangkai turin zirlaite a fuih. Zirlaite chu an hma harsatna awmte inhneh tir mai lova, hnehtu ni turin a fuih a. Mahni tawkah harsatna hi kan nei theuh a, Rethei leh hausak pawh a ni lem lo. A paltlang thei apiang an hlawhtling thin a ni tih sawiin zirlaite chu an hmaa harsatna awm paltlang turin a fuih a ni. Ka chah duh cheu chu zirlaite bik tan chauh deuh vawiin chu kan sawi ang a, harsatna chungchang hi han share ve cheu ka duh a maw? Harsatna hi a mak khawp a, keini thingtlang atanga lehkha zir hostel fee pawh a daih chiah chiah deuh thaw mi rawn thawn khan financial problem te kan harsatna lianah kan an dah. Mahse, Aizawla kan thiante khatih lai pawh zirna tur room nei thlang thlap a kha harsatna dang an lo nei ve tho a ni. An ti tha chuang bik reng reng lo ni exam ah khan. Chu chu ti zawng hian hrut mam tai la vawiinah chuan nangmahni tawkah chhuan lam tling khawp harsatna hi chu in la nei zel dawn lehkha zirna kawngah pawh. Lehkha zirna kawng bikah ti ta ila, amaherawh chu vawiini ka chah duh cheu chu inhneh tir ngai suh u, hrisel lohna ni ngawt lo chuan. Hriselna te erawh chu Pathian hnenah dil ro hei chu kan thu ni lo. Amaherawh chu hrisel tha pangaiah chuan chhuan lam in nu leh pa tena an pawm tak tur pawh nei ula kha kha in zirna maw tichhe tur khawpin nangmahni in dal tir suh ka tihna anih chu. High school kan zir laiin kan thianpa pakhat a zir tha peih vak lo a, a chhan pawh dik mai thei a, zirtirtu pakhat kha chhuan lam deuh a, kha zirtirtu tho khan min zirtir a, keini pawn ah harsatna chu kan nei tho a ni. Amaherawh chu kha harsatna kha a zirtirtu kha a sual vang pawh a ni chuang lo a, kan sawi tum taka chu kha kha keini chuan zir nasat ber subject ah kha kan nei a, mark kan hmuh thatna ber ni thei a ni. A, min zirtir dan ka hrethiam lo em mai tiin sawi ta ila nu leh pa te bulah an fate chu min lo hmangaih a awm min tihpui mai thei. Tin, MSc kan zir thlengin zirtirtu pakhat tal zirtirna hi hriatthiam har tih bik te kan nei deuh zel. Keimah bikah chuan nangnin niam ka hre lo a, an tan poh leh a kan hriatthiam thei lo te pawh an awm a ni. I, an sual vang ni lo khan hei khang ang chi te, tin sum leh pai te pawh aniang, retheihna te pawh aniang tih tak takah chuan en ula hei a la rei lo a, min la dampui pawn awm ang. In veng velah an en ula maw? Sum nei sa ṭen ṭawna lehkha zir chhuak officer ni ta hi tun hnaiah an awm deuh chauh. Kan officer kum sawm kal ta pension leh tuna mi tam taka hi pawisa nei lo mi bel nawt a Shillong-a lehkha zu zira rawn hlawhtling te pawh an ni ve bawk a ni. Chung ho an tih theih chuan vawiinah chuan sorkarin scheme tam tak a nei a, Aizawlah te pawh Shillong a zu kal kher ngai tawh loin engkim MA, PhD thlengin a tih theih tawh a, Science ah pawh, Science lo ah pawh. Chuvang chuan a tawi zawngin sawi ta ila harsatna hi mahni tawk a innei theuh dawn. I thiannu harsatna ang kha chu i harsatna a ni lovang. Hauhsak avang ngawt a harsatna nei loh pawh a ni chuang lo a ni. Chuvang chuan khang harsatna kha a pumpelh zawng lovin kha harsatna kha in pal tlang tur a ni. Chu chuan a ti hriam ang cheu anga, mi lak tlak a inchhuak anga, in hlawhtlinin in lawm bawk ang. Example kan pe nge aw. Harsatna Pathianin min lo pe hi a hrehawm viau na a, a lawmawmna lai pawm a ni. Tho mai a na. Harsatna neih miah lo hian hi story nei ngai lo ni. Sawi tur an nei lo. Hei Pu Hma te kan officer te eng harsatna nge an tawn ka hre lo an zir laiin an inah va leng chiu la zirna chungchang an sawi chuan duh tawk a nu leh pan englo thei bawk school tha kal officer ni ta kha a tha ropui lutuk tho mahse sawi tur a tam lo. Amaherawh chu kan officer harsa taka nu leh pa pawna pawisa thawn thei lo mi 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 in nuai luah inhlawh chawp ho chuan sawi tur an ngah em em a ni. Hei Aizawl pawn atanga lo kal kha engzat nge nuam zirlai bik khan ban an phar teuh Aizawl pawn. Aw a lawm awm e. Motor in rawn kal ka ring a. Tluang takin in rawn kal turah ngai ta in rawn kal chuan hi story awm vak lo ang. Chutah chuan thingpui kan nia chutah chaw kan ei tih vel bak. Amaherawh chu in motor chhe ta tlat mai se tawng thu chhe lo ah maw? Tah khan in zan khaw vawt hnuai ah riah nge ka tawk tawh ania kei chuan ka tawhna hi ka la hre reng ka va tlan tlang apiang in hei chu ka pawl sawm zir lai a zan a kan motor chhiat lo thei lo kan riahna a nih hi tia kha chu sawi tur awm tlat a ni kan fate bulah pawh kan zin reh reh helai hi ka ti ve ziah ni rilru a a hrehawm lutuk amaw kha mi zan kha tiang deuh chuan nangni pawh harsatna in tawh kha hrehawm viau mahsela nakinah In thian te, in nu leh pa te, in fa te, in tu te bula in sawi tur siamsakna a ni bawk a ni tih kha ka sawi Dan a chiang emaw ka hre lo a, chuvangin a lawmawm hran lo harsatna amaherawhchu Pathianin a lo dah tawh a, mihring ina a sut theih loh tur hawp harsatna a dah lo a, in hlawhtlin loh phah nan in hmang tur a ni lo ni. Lawmman semna inkhawm hi Pu Lalhmachhuana State Project Director Samagra Shiksha in a kai hruai a, Pu VL Malsawma Deputy SPD in report a pe a, Pu C Lalthanzira Additional SPD in lawmthu a sawi a ni. Technical Committee hian District level-ah Science Olympiad hman phawtah project presentation emaw an Science zirlai an level theuhah six-ah, seven-ah, eight-ah online ringawt a ni sia thiamna tak tak an neih theih nan engtin nge i kan tih ang an thiam ang angin rawn present sela offline a kan theih loh pawhin video submission emaw online emaw pawhin presentation tih ang I attempt eng emaw nei ang tih kha kan rawtna rilru a ni. Chutiang ang chuan District-ah an rawn ti ta a, hemi inbuatsaih nan hian District level-ah Committee DPC kaihhruaina in form tura tih an ni a. Tin, Key Resource Person, Elementary, Middle School atan a nih vangin a chunga mi High School emaw Higher-ah Science leh Maths zirtirtu thiam bik Panga theuh district tinah ruat nei se. Aizawl leh Lunglei hi an lian deuh a, Lunglei lamah Tlabungah circle dang, Aizawlah Darlawn lamah circle dang tichuan anni hi circle hnihin then ni se tiin rel a ni a. Chutiang chuan district level sensitization te pawh state a miten khanga district a member an rawn ruat a kha training kan pek hnuah zirtirtu elementary zirtirtu kha an in training pe ve leh chhawngin chutiang chuan he Science and Maths Olympiad hi hman a ni. Tichuan vawinia chuta district level atanga a hlawhtling te pawl ruka pakhatna theuh, pawl sarih pakhatna theuh leh pawl riata pakhatna theuh an lo kal ta a. District pariat atangin vawinia hian intihsiak tur an lo kal khawm a. Vawinia hian Cell Foundation Chanmari ten lawmman hlu tak kan pek theihna turin min rawn sponsor bawk a. Anni hian lockdown lai leh hemi Covid hluar laia mi harsa te leh zirzawm duh mi ang chi te ngeiin foundation hnuai atangin tanpuina an pe thin a. Vawinia Science leh Mathematics a lo changtlun theih nan leh hma a lo sawn theih nana min tanpuina avang pawhin vawiin ni hi kan thleng thei a ni tih kha kan sawi tel duh a. Kha kha vawinia Maths leh Science Olympiad kan neih chungchanga ka report theih te ania ka lawm e. State Level Science and Mathematics Olympiad 2022 ah District hrang hrang atangin zirlai naupang 21 an tel a, Lunglei, Lawngtlai leh Hnahthial District te an tel thei lova, District dang zawng chu an tel thei a. District level neih zawh hnuah State level a tel tur Champhai leh Khawzawl District a naupang pakhat ve ve te chu Covid 19 positive avangin an tel thei ta lo a ni. State level ah hian lawm an dawngtu te chu. Le class six atangin kan puang anga khawngaih takin kan Chief Guest hetah hian lo ding selangin. Class six ah pakhatna S Vanlalpeka Beulah English School Siaha. Tablet leh certificate an dawng a ni. Pahnihna Class six ah bawk Vanlalmuanpuia Chhangte Government Chhiatlang Middle School Serchhip. Pathumna H Lalhruaizeli Oxford English School Saitual. District hrang hrang atanga kan tel te hi lawmawm khawp a. Class seven ah tunah kan kal leng a. Pakhatna H Vanlalchhuanawma Modern Middle School Aizawl. Saw lam atangin a. Pahnihna Lalhmangaihsangi, Oxford English School, Saitual. Oxford hian hei pahnih an dawng tlat mai, pahnihna ve ve Saitual an rawn ti tha khawp a ni. Pathumna Elina Zonunsangi, Government Kanan Middle School, Champhai. Class 8 Pakhatna Ethel Sil Nunpui, Presbyterian English School, Saitual. Saitual hian lawmman pathum an dawng a ni. Pahnihna Heba Lalremsiami, Mary Mount School, Aizawl. Pathumna, Vanlal Tleipui, Saint Maria Goretti School, Kolasib. Lehkha tih zawng kha kan han sem thei ni e. Lawmman pakhatna atan hian tablet leh certificate pek an ni a, pahnihna leh pathumna atan smartphone leh certificate pek an ni. Lawmman te hi SEL Foundation Chanmari Aizawl ten an sponsor a ni. Ka hming chu S Vanlalpeka a ni a, Siaha District, Beulah English Medium School, pawl ruk zirlai ka ni. Siaha a intihsiakna ka topic chu fraction a ni a, Aizawl-ah State Maths and Science Olympiad 2022 ah pakhatna ka ni a, ka lawm hle a, lawmthu sawi duhna ka nei a. A hmasa berin Pathian chungah lawmthu ka sawi a, ka nu leh ka pa leh Miss leh Sir te min telpui zawng zawng tute hnenah pawh lawmthu ka sawi vek a ni, ka lawm e. Ka hming chu Ethel C. Lalunpui a ni a, Saitual District atanga lo kal ka ni. Ka lu, ka nu leh pa te hming chu C. Vanlalrawna leh F. Lalchanpui an ni a. Saitual District Science Olympiad 2022 a pakhatna ka ni. Ka topic chu Deforestation chungchang a ni a. Presbyterian English School Saitual atanga lo kal ka ni. Class eight zirlai ka ni a, tuna Science and Maths competition ah hian pakhatna ka ni. Lawmthu sawi duhna ka nei a, a hmasa berin Pathian chungah lawmthu ka sawi duh a, hetiang dinhmun min hruai thlengtu a nih vangin ka lawm a, chu bakah ka nu leh pa te leh zirtirtu tena min tanpuina leh min buaipuina zawng zawngah lawmthu ka sawi bawk a ni, ka lawm e. Ka hming chu H Vanlal Chhuanawma a ni a, ka nu leh pa hming te chu Pi Lalramengi leh H Laltleipuia a ni. Kei hi Aizawl District ah ka cheng a, Modern English Higher Secondary School ah class seven zirlai ka ni. Aizawl District Olympia a ka topic chu Human Respiratory System a ni a. Tah khan pakhatna ka la a, tun exam ah pawh hian pakhatna ka la a ni. Hen he dinhmuna min hruai thlengtu Pathian chungah lawmthu ka sawi a. Ka nu leh pa te, zirtirtu te leh min buaipui tu te hnenah lawmthu ka sawi tak meuh a ni. Zir zelin, sang zelin, Mizo